Thupuan bung 20, chang 11 atangin chang 15 Lalthutthleng vara rorel. Hei hi mitinin kan chungah la thleng tur, kan hmachhawn ngei ngei tur a pumpelna awm map lo a ni a. Kan cho emaw, kan cho lo emaw, kan duh emaw, kan duh lo emaw, kan ngam emaw, kan ngam lo emaw, Kan chunga la tla vek tur a ni. I lo ngaithla ang u. Tin, Lalthutphah lianpui var tak leh a chunga thu chu ka hmu a. A hma ta chu lei leh van an tlan bo va, an tan hmun reng a awm ta lo a. Tin, mitthi te chu lian a tein Lalthutphah hma ding ka hmu a. Tin, lehkhabu te an hawng a, tin lehkhabu dang nunna bu chu an hawng bawk a. Tin, mitthi te chu lehkhabu te a ziak, an thil tiang zel a rel sakin an awm ta a. Tuifinriat chuan a chhunga mitthi awm te chu chhuah tir a, thihna leh mitthi khua chuan an chhunga mitthi awm te chu chhuah tir bawk a. Tin, mitin an thil tiang zel a rel sakin an awm ta a. Tin, thihna leh mitthi khua te chu meidil an paih a, chu chu thihnihna chu a ni, meidil chu. Tu ming pawh nunna bua ziak an hmuh loh chuan meidil ah an paih bawk a, bung 21 chang 27. Tin thil bawlhhlawh reng a lut hauh lovang a, thil ten awm ti te leh dawt hmang te pawh an lut hek lovang. Beram no nunna bua hming an ziak te chauh an lut ang. Thupuan bung thum changa I lo ngaithla chhunzawm zel ang u. A hne tu apiang chutiangin puan var te sin tir an ni ang. Tin nunna bu ata an hming chu ka thai bo tawp lovang a, ka pa hmah leh a vantirhkoh te hmah chuan an hming ka ṭan zawk ang. Thlarauin Kohhran ho hnena thu a sawi hi beng nei chuan hre rawh se a ti e tiin Luka bung sawm chang 17 atangin chang 20 thleng hian 70 te lo kir leh thu Luka bung sawm chang 17 atangin chang 20 thleng hian Tin 70 te chu lawm takin an lo hawng a, Lalpa, ramhuai te pawh i hming avangin kan thu thuin an awm, an ti a. Tin ani chuan an hnenah, Ṭek anga Setana van atanga a lo tla kha ka hmu asin. Ngai teh u, rul te, khawmual kaikuang te rah theihna thu ka pe cheu a, engmah in a tina tawp lo ang che u. Nimahsela, ram huaite in thu thu an awm avang hian lawm suh u. Vana in hming ziak a nih avangin lawm zawk rawh u, a ti a. Lalpan a thutak mal min sawmsak nawn leh rawh se. Amen. Setana hian tih theih loh tam tak a nei a, tih theih pawh tam tak a nei ve a ni. Amaherawh chu Setana hian a tih theih miah a loh chu Beram no nunna bua Krista thisena hming chuang tawh te hi. Chu nunna bua kan hming ziak chu Setana hian a thai bo phak lo a ni. Setana thai chhiat phak lo nunna bua kan hming ziak tu kan Lalpa hming chu fakin awm nawn leh rawh se. A va hlu em ti rawh u. Le, nula Gospel-i zaia Pathian fak turin kan sawm ang a, ani Inrinnia leh Pathiannia program pahnih a nei avangin naktuk zingah min chhuksan a tum dawn tawh a, a uiawm dawn viau mai a, hla pawh han neih teuh tir awm a nia, amaherawh chu han tih vak bik kha dik ber bik si lo a, hla pakhat tho nei turin kan sawm ang a. Chu chu han lan phawt mai se la, tunah nula Gospel-i i lo sawm ang. Nunna buah kan minga chuang a ni tih Thlarau Thianghlimina min hrilh nia ka lawmna aia sang zawk kha khawvelah ka la tawng leh lo a. Vawiin thlenga lam tuala Hallelui Amen ka la pek reng theihna chhan hi boruak siam nan a ni lo. Nunna buah kan ming ziak tawh Lalpa fak nan a ni. Hei kan lawm chhan a ni. Hei kan lam chhan a ni. Kan dak loh chhan chu nunna bua kan hming ziak a nghet tih kan hriatna chuan thih thlamuana min pe a. Unautu nunna bua kan hming a chuang tih miin thlarau atanga a chian ngat tawh chuan maw thih hlauhna a bo a. Thih thlamuanna i nunna bua hming chuang tih chiang te tan chauh a neih theih a ni tlat a mai a ni. Heta chiang lo tan chuan a neih theih tlat lo. Kan duh a maw kan duh lo maw kan sawi thei lo. Mithi dar a la ri dawn. Unautu mithi dar a la ri dawn. Chu chu i thih dar a la ni ang. In inah mipui an lo fuan khawm ang a, nang chu khumah i mu tawh ang. Upa ten an rawn tawngtai ang hun an hmang ang a, Pastor in vuina hun serh a hmang ang a, i chhungte an tap ngawi ngawi ang a, i ruang dai chu thlanah an zal ang a, thlan mual an kalpui ang a, tichuan pangpar te an rawn thlak ang a, lei an vur hnan ang cheng a, khawvela i zin kawng chu tichuan a lo tawp tawh ang. Mahse hmachhawn tur i nei. Mahse hmachhawn tur i nei. Tah chuan Lal Thutthleng var hmaah i mal din tawh dawn a ni. I duh a maw? I duh lo a maw? I sawi thei tawh dawn lo. Thlan piah ramah lo hmuaktu turin tu ngei duh. Chu chu ni he leia kan fak Pathian hi. Chu chu ni he leia kan chawimawi Pathian hi. Amah faktute chu Lalpan van zaipawl nen a lo hmuak dawn tlat a mai. Vanah khian hming an lam reng a. He lei atai a mal te te in ti hian min ko chho zauh a zauh reng a, nang pawh i hun a la thleng ve dawn. Piang tawh phawt chu thi tura piang kan ni a, thih ni nghakin kan nung a ni a. Nimin ai khan darkar 24 in rorelna lal thut phah var hma i din hun tura chu i hnaih zawk tawh a. Kan thini panin hunin min liampui tluk tluk mai a ni a, tah chuan a ni. Hming an lam hunah i hming an rawn lam ve ngem. James Blake a Jim tih an koh thin chuan tleirawl fel tak piangthar tha tak a ni a, England ah khuan rawng a bawl a. Tlaiah naupang rethei te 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 tleirawl sual hawk lak pui pui te thian a siam a, in pakhat man chawina luah tlai tin chung naupang te leh mi vak mai mai tur te chu a inkhawm pui thin a, an hming a lam thin a. An zingah naupang ngawr nat naina tihbuai hrisel lo em em. A khuh laklawh tawh chuan a khuh tawp thei lo a, a khuh tlat tlat ma thih hlauhawm khawpin a awm thin a, piangthar tha tak a ni tawh. Tlai khat an inkhawm leh chu Jim, James Black-a chuan hming an lam leh a. Chu naupang hming an lam chuan awm titu kha awm ta tlat lo, a reh ta dak mai a. Jim a ngaih a tha ta hlek lo mai a, ka naute hian inkhawm a thulh ngai lo, Pathian thu ngaihthlak a ning ngai lo, engati nge a hming ka lam a awm a rawn ti lo, a na zual a niang a ti a. An zinga lian ber chu nang vawiin tlai lam chu i Pathian thu hriat ang ang hi i naute lo hrilh chhawng ve teh, ka nau hi kan kan ti ang a ti a. Ngaihṭha lo em em in an inah va tlan thlen nak chuan an lo bawr laih laih tawh a ni. A lo chat thla dawn ruai tawh a. A bawrtute chuan nek nawl nawl a, mittui nen naute khum bulah chuan, naupang khum bulah chuan a va tlan thleng a, Ka naute, i lo dam lo a ni maw? Hlim takin i hming ka lam a, tlai dang ang bawkin awm i tih leh ka lo beisei a, mahse i reh ta mai sia, ka ngaih a tha lo a ka lo kal a ni, engei an ka nau a ti. Naupang te chu chau takin a rawn meng diar diar a, Jim a hmel a hmu a nui sak a, Jim. Inkhawmna lo kal ka duh a, i Pathian thusawi ngaihthlak leh ka chak a. Hmingi lam huna awm rawn tih kha ka duh a, mahse ka chau, ka rawh kal thei lo. Mahse Jim, vanah hming an lam mek a ni. Vanah kan hming a chuang tawh a, khawvela inkhawmna a awm rawn ti tur ka awm tawh dawn lo. Mahse vanah ka hming an lam hunah awm ka ti tawh mai ang. Jim, nunna buah ka hming a chuang tawh a, ka hming an lam hunah awm ka ti ang. When the roll is called a tih kha. I'll be there tah chuan ka lo awm tawh mai ang. Chuta tang chuan he hla hi an phuah a ni. Thingsuala tam lo serious em em kar khat chhung an buaipui tawh a, tawng pawh a tawng tawh lo a, a chau hle tawh a. A thih dawn tep tak takah khan fiah zet mai hian eiah a rawn ti ringawt mai a. Enge awmzia te an han koh mawlh mawlh a chhang tur a awm lo a, a mar an han dek a, a mar phu lo tawp chiah a ni. A mar phu tawp rual dawn chiah eia a tih kha an ko a ni ngei ang, a hming an lam ta a ni ngei ang. Indona hmuna hliam tuar Red Cross sipai ten an buaipui laih laih laiin a kil khatah hliam tuar pakhat a lo au lauh lauh a, Kei pawh hetei ka awm aw, kei pawh hetei ka awm aw a lo ti lauh lauh a, Red Cross sipai ten an na zual a ni an ring a, engemaw zat an tlan phei a, Engtin nge i awm, engtin nge i awm an va ti a, ani chuan nangni ka ko lo chu u, chu vanah hming an lam. Chu vanah hming an lam inhre ve lo em ni? a ti zo a. Aw, ka lo kal e, a ti a. Ani pawh mar a phu tawp chiah. An chiang a ni heng ho hi. An chiang a ni tawh. I mar phu tawp hunah khan enge i chan ve ang le? Vanah hming an lam a ni aw. I hming an la lam ve dawn a ni aw. Awm i ti ve ngam angem? Mi tam tak hi chu kan ngaihtuah awm ang tih ka hlau khawp mai. Pa pakhat thi tur ve thung chu a rawn meng uau a, a hrem hmun nu tia a chat thla daih. A ruang chunga fapa in thu a sawi a. Mipui an phun sup tawh a, thih dawn a ah hrem hmun an ngaih a tha lo a ni. A fapa in sawi mawi a tum a, a thih dawnah chuan rilru a fim tawh lo a, tawng vai a nih kha a ti. Pa te thih dawn tawng vaih nan chuan it awm lo tak a ni. Ka duh loh zawng tak mai. A hlawm khawp ang. Patling ka deng thin te u, pawisa khel thin te u. Kan thianpa Putea pawh ka denna ah Lalpan a ko ta mai si a, zan lai a ni tawh. A kat sem zo, ama kat an keu pharh kha a rin aiin a lo tha ta lutuk kha a lungin a zo lo a niang, a thi tawp mai ang. A ka sem zo an keu pharh an en kha a nui suk a, a eu awr a khur chawr chawr a, a thal ta tawp mai. An thian ten kat an paih darh a, an tho suau a, thaw kan pe an nam luai luai an ko luih luih mai. Vawikhat fiah nalh maiin thu a rawn sawi a, chu chu thusawi nunun ber a ni, a chat thla zui. Tah chuan eng nge sawi inrin? A mak lutuk a sawi kha maw? Hei hi zuk rawn sawi mawle. Tial zek chiah ka nei a rawn ti a, a chat thla. Tial zek chauh nei a chhandam tu han tawh chu. Lalthuthleng varma tial zek han khin ve chu a ngaihtuahawm ve khawp mai tiro. Kan duh amaw duh lo amaw kan sawi thei lo a nia aw. Lalthuthleng var hmaah chuan kan la mal din ang a, tah chuan lehkhabu pahnih an lo chhawp dawn, hei Pathian thu a ni. Chu lehkhabu pahnih an chhawp zinga pakhat chu maw a rapthlak khawp ang. Mitin an chanchin ziahna bu a ti a ni. Hei tak hi mitin an thil tiang zela an chanchin ziakna bu an la keu ang a, chumi mil chuan Lalpan ro a rel ang. Dairy hi riat likum atangin ka ziak tan a, riat likum atang khan hei nitin ka la ziak a, ka la maintain a. Ka zia tirh kum engemaw zat chhung phei chu darkar tina ka hun hman hi ka record fai vek. Ka ziak kim khawp mai. Ka theihngil then tawh te chu kan keu kir a, a lo lang ut ut mai a ti khan. Ka diary ka keu kir fo a chang chuan ka nuih hawk hawk. chang te a awm a, a chang chuan ka lung a len em em chang te a awm a, ka theihnghilh tawh zawng zawng te pawh lo lang uar uar thin. Dairy ziak ve lo a ni maithei. Amaherawh chu ziak sak tu in nei. Ziak sak tu in nei, in vah nei lutuk. Mahse maw, a ziak sak tu hian a ziak chikim dawn lutuk a, in van duaipui dawn tlat. Mi thenkhat chuan kan dairy ah ziah kim duh loh kan nei. Kan thian pakhat phei chu ka dairy ziak kha a mi hi a ngaisang der ve a, ka ziak ve dawn a ti a. Ziak ve rawh tha lutuk ka ti a. A nun a uluk leh rauh si lo a, ziak a ngai ve sia, a chhungten an chhiar ang tih a hlau leh sia, kawt uat a hmang teuh mai ni. Midang hriat thiam lo tur. Vawi khat chu ka keu sak alawm a dairy kha. Ka keu ber kher ah chuan ti hian zuk ziak a, vawiin ah a tia X a dah ni. Duh tak ni maw. Vawiin ah X nen dot dot ah kan dot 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 a tia. Vawiin thlengin eng nge sawi tumna nge ka la hre lo. X nen dot dot ah kan dot dot an Bethel chu ni lo ang an dot dot a niang umm vanah chuan coat uat a hmang dawn lo Aizawla college kalna ah tawn a nen an ui khai sawi tlang dawm a ni. Rula mah haw ve leh nula thianghlim angin zaipawl a rawn tel. Vanah chuan an ziak vek. Kan pi te ho pawhin tleirawl laiin thei te ruk kha an ziak vek. Vanin an theihnghilh lo. A hlauhawm dawn a ni aw. Kei pawh kan ngaihtuah kir thin a. Lalthutthleng varma ka din hunah chu lehkhabu chu an han keu ang a, Lalpan nang hei i chanchin a ni. Nang misual, ka hnena ta kal bo rawh. Ramhuaivin an hruai phar hun tur i ngaihtuah ngai em? He i chanchin hian van a thlen khalh tawh che a. Lal thutthleng var mah tunah hian a din khalh vek tawh che a. Lalpa mah i din hunah tawngkam thiam a insawi fel a chi dawn lo. Hnar hnuaiah phatna a awm lo leiah chuan kan tia, kan phamar thiam a ni maithei. Vanah chuan maw hmui them thiam awmzia a awm lo. I tawngkam Lalpan a ngaithla dawn lo. I chanchin ziak a ni, an keu dawn ni. I complain thei lo ang. Lalpa i ziak sual niang. Kha chu i hre sual niang. Ka thiannu zawk a niang. A ti chi dawn miah lo. Engkim hi vanin an kawl vek tawh a. Kan Pathian hi haihawt si lo a. A ziak fai leu kan thil ru lai te, dawt kan sawi lai te, kan phamar lai zawng zawng nen hian an kawl khiau aw a tawh tlat mai ni. Chu chu lawm ka pianthar hma kan sawi lawk ang a, ka pianthar hma hian hla hlauh em em ka nei ang. Chu chu ka sual ri tak phurh leh lei nin awm hi tih hlai ka hlau em em mai. Ka hlauh lai tak chu chu ram thianghlim nuam ropui takah chuan mi bawlhhlawh ka ni ka ding ngam ang em? Chu Lalthutthleng var ropui hmah chuan tih lai tak hi ka rap thin a. Bible ka chhiar thin ka pian thar hma pawhin Lalthutthleng var hma ka din hun tur kan chhiar thleng a. Nang nge thil ti sual thin te u ka hre ngai lo che a tih lai ka chhiar te hian ka khur ka khur a. Mithi dar an ri bul bul mai te ka rap a, engtikah maw chuan ka thih dar an la vaw ve ngei awm sia le, Lalthuthleng var hmaah chuan ka ding dawn a ni. He lak an thlan tawh chuan zanah ka muhil ngam ngai lo. Tlaivar thak zel a, chutih lai kan veng pitar pakhat lam reng thin hi a awm a, he lak kan sak lai ten a lam hi ka va en thin a, a aman le saw pi saw. Lalthutthleng var hma din hla kan sa zuk lam a, a thu a ngaihtuah lo a ni ang te ka lo ti a, ka lo khawngaih let a. Mahse ani chuan a lo pal tlang vek tawh a, hlauhna a nei tawh lo a. Krista hmangaihna in nunna bu ah a hming a ziak tawh a ni tih a lo hriat tir tawh a. Chuvang chuan khawvel mite hlauh ber hla kha ni chuan lam hla a hmang tlat a mai a ni. Chu ka pianthar mah ni chu aw ka sawi. Kan ngaihtuah chiang thin a. Vanram hi engtiangin nge kan kai ve ang? Kan chhut a. Bible chuan nunna bu a hming chuang vanramah, nunna bu a hming chuang lo mai thilah Bible chuan a lo thliar fel kalh mai si a. Eheu, vanram luh leh luh lo chu nunna bu a hming chuan leh chuan lo a nih chuan Khawvelah dam chhunga ka tana na pawimawh ber chu lehkha zir ai pawha pawimawh zawk chu nunna bu a hming registration tih fel a ni tih kha ka chiang ta nalh mai a ni. Hei na tul ber tur a ni tih kan ngaihtuah chiang ta a ka phak tawk tawkin ka pianthar hma zel a nih chu ka la sawi. Kan ngaihtuah chiang ta a, heti khawpa pawimawh vanrama luh leh luh lo hriltu a nih si chuan engatinge Kohhran Secretary hian inkhawm apiangin a puan lo tih ka ngaihtuah ta a ni. Nunna bua hming la chuang lo in awm em? Vanrama i luh dawn lo a nia, rawn ziah rawh u, rawn ziah rawh u, puan puan awm a nia, mahse vawi khat mah ngate kan Kohhran Secretary in a puan lo. Ngatinge sermon sawitute hian he thu hi an sawi loh? Heti khawpin a pawimawh. Ngatinge an zep? Ka ngaihtuah ta, mhm, nunna bu hi hming ziah luh a ngai a ni. Chuti ni chuan tunge kawl ta? Kan Kohhran hian a kawl ve ngeiin ka ring a. Kan Kohhran Secretary hnenah mi ka in report ang. Secretary mi ka ziah luh tir ang kan ngaihtuah Kohhran Secretary na kawl lo. Kohhran Secretary ziah sak theih pawh a ni lo. Kohhran Chairman in a mi kawl lo. Chairman in a kawl lo. Ehiau. Synod lam in a kawl mai awm ve. Synod a nih pawn lehkhabu nunna bu a ni sia, bu lam a nih chuan book room in a kawl ang a. Book room manager zawt dawn maw ni le. Nge Synod Moderator ami ka zawh ang? Ni lo! Book room in nunna bu an kawl lo. Synod Moderator in a kawl lo. Nunna bu chu khawvel ah awm lo, van ah. Ehe! A va awm hla ve. Van ah. Chu mai pawl a ni lo, Lal Thutthleng var hma ka ban pha lo nunna bu. Jakob-a mumanga leihlawn ka hawh theih ni ta se la aw. Tah chuan van thlenga indawhkaiin lawn chho ta ila. Lalpa nunna bua hming ziak ve ka duh han ti ta ila. Mahse chu pawh chu maw, chu lehkhabu chu chhinchhiahna pasarih a chhinchhiah tlat a lo la ni lehzel. Chu chhinchhiahna pasarih la chu vanah pawh, leiah pawh, lei hnuaiah pawh phel thei an awm lo. Zawna phei chuan ka chap ta zawih zawih thupuan bung nghal a ti leh nghal. Chu lehkhabu chu maw mei alh vir tawn khan daina ven tlat leh nghal a ni si a. Eheu! Chuti ni chuan lei mihring zingah tunge nunna bu-ah chuan inziak kai phak ang? Tunge vanram lut ang? Kan ban pha lo. Kan ban pha lo. A awmna sang lutuk. Mahse hi ni, vana in hming zia ka nei vangin lawm zawk rawh u. Ka lawm em em tak chu Bible atang zelin thlarau in min hruai a, ka hriat loh hlanin min hruai zel a, min hruai zel a. A tawp a min hmuh tir tak a chu, chu vana nunna bu mei alh vir tawn ven chhinchhiahna pasarih a chhinchhiah tlat A ngei mai a kha. Krista ngei chuan kan ban phak loh hriaiin, kan inziak kai phak loh hriaiin, vana nunna bu ngei mai chu misualte ban phak turin ranthleng a rawn chhawp hniam a. Kraws-a nunna bu chu Kristain Lalpan a keuhawm ta! Lalpa chu fakin awm rawh se. Vana nunna bu a Krista alawm lo ni. A mak kan ti em? Khawzawl nu chuan Isua i nunna bu ni tih hre miah lo. Lehkhabu a dang a la awm tur a ngai tlat. A ngai tlat. Nunna buai ka buai lutuk, changkhat leh ka buai tawh a tia, keipawh ka pianthar hmain ka buai hrep. tawh alawm ka ti a, chuti chu inkawm ang a ti a, tlaivar thakin he nu nen kan inkawm a ni, nunna bu chungchang. Ka pi ngatinge nunna bu chu i duh em em ka ti a, hming ziak ka duh. Hming ziak ka duh a ni. A nih leh ka pi, nunna bu nge i duh Isua? Min chhang phawt rawh ka ti. A ngawi vang vang a, nunna bu ka duh zawk a ti leh a. Engati nge i duh zawk chhan ka ti a. Nunna bu a ka hming a awm tawh chuan vanram ka lut dawn a. A nih leh Isua hian enge pawimawhna a neih ka ti leh a. A ngawi vung vung a, nunna bu ah ber ka hming a awm tawh chuan Isua tulna pawh ka hre tawh lo a ti. Chu Isua hnawl khawpin nunna bu lo duh ni chu. Ka pi a buk thelh in i thelh, a buk thelh in i thelh. Nunna bu kha Krista a ni. Chhinchhiahna pasarih a phelh tih pawh kha Kraws a Lal Isua vawi sarih au tuarna hmangin a phelh. Nunna bu Krista alawm kan ti chu le a thin a rim ta mai. Awi awm loh loh mi bum chu tudum. Bible chuan Isua chu Isua ti mai a, nunna bu chu nunna bu a ti mai a, a hrang vek, a hrang vek ti ta mai. Ehe, ehe, ka pi, Isua hnawlin nunna bu i duh chu ni ta mai si, a hrang a ni lo, nunna chhang kha maw Krista a ni aw. Nunna thing a rah nam tin damna tih kha Krista aw. Vana nunna tui a tih kha Krista aw. Vana nunna chhang kha Krista aw. Krista ni aw ka ti awi awm loh loh chhang chu chhang. Lehkhabu chu lehkhabu. Ti tlat ta mai. Ka pi, Rom lalten an khua leh tuite lehkhabu ah an hming an ziak thin a, chu chu khua leh tui nih chhinchhiahna a ni ang hian Rom mite leh Juda mite ho hriatthiam theih tawn turin Krista Isua kan awmna chu an hriatthiam theih tur zawngin nunna buangin Johana hian a rawn puang chhuak a ni. Ka tih pawh khan a ni lo, lehkhabu chu lehkhabu, Isua chu Isua a la ti zar zar reng a. Amah zawk zawk khan Bible hi a ziak angin i pawm na nge? Min ti ta bur mai a. Keilah pek chuan a min hnial ang tiat chiah khan ka pi a ziak angin a lei lo pawm a ti ve a. Aw a ziak in ka pawm a ti a. A nih leh a ziak ang i pawm duh chuan Lal Isuan kei hi van atanga nunna chhang lo chhuk chuk a ni. Isuan a tih khan eng chhang nge? Paratha nge? Chhangthawp kan puar ka ti. Mi ei chu a thi lo ang a tih khan a hnar atangin a mi keih tan tur, tel ah a mi kan tur kan tih kha a ngawi vung vung a, ah tehkhin thu lawm. Eng tehkhin thu maw ka ti a, e Israel ho chu chhangkan chaw a ni an nunna a ni angin Lal Isua Krista hi kan thlarau chaw a ni a rawn tehkhin na a ti. A ziak anga pawm tur i ti alawm. Ani Isuan, Kei van atanga engtin nge tih kha? Kei grep hlui tak tak a ni a tih khan Isua hi a zam duah mai mi ka ti a, zam duah lo. A ni leh nge awmzia ka ti a, aw Israel te chu grep hi an chaw a nia, an thlarau nunna chaw chu Isuan grep chuan grep hrui leh a peng a inzawm loh chuan a vuai angin Isua nena kan inzawm loh chuan kan vuai dawn tih a sawina. A ziak anga pawm tur i te zam duh aniang chu. Isuan kei kawngkhar chu ka ni a tih khan ngiau thing a mi nge char. A nakah kawp zain an kil a, a nar a va kik tur mi. Aw kawngkhar tih lemah inchhunga luh dawnin kawngkhar an lut tlang ang hian Isua Krista i vanram luh dawn luh tlang a ngai a, chumi a intehkhinna chu i duh duh tehkhin thu, i duh duh a taka pawm tur i tih ka pi, i a buk thelhin i thelh. Vana nunna chhang, vana nunna tui, vana nunna bu, vana nunna kawngkhar a kha. Misualte ban phakin Krista rawn chhawp hniam a, Krista Isua awm apiang te chu an nun lui chanchin chhia thisenin a silfai sak a, tichuan nunna bul Lal Isua chuan kan awm a ni. Hallelujah! A va ropui em tiraw? Lal Isua hi kan nunna bu a lo ni reng a, misualten kan ban phak ta. Misual ten nunna chhang kan ei phak ta. Misual ten nunna tui kan in pha ta tlat a mai ni chu. Chuvang chuan ka thai bo tawp lo ang a ti pawi ka hnawt chhuak tawp a lo ang a a ti na a ni. Chuvang chuan Lal Isuan thisena a ziak tawi tuma chaw chhiat theih lo turin Krista Isua hian kan awm tlat tawh mai ni. A va hlu em tiro. Nunna buata kan hming a thai bo tawp lo. Vawikhat chu Liverpool school naupang hi excursion an nei a. An zin chhuak tur kha thlawn an delay an delay mai a. Darkar tam takin an delay a. An thlawh tlai ang bawkin an thlen tum aia darkar tam taka tlaiah an thleng ta chauh a. An thlen tlai em avangin zirtirtuten kha Airport bula hotel awm ho ah school naupang ho thlenna tur an han be kual zung zung a, an han be kual zung zung a, mahse hotel room zawng zawng a lo full vek tawh mai a. An tal buai ta a ni. Naupang ho an tap chhuah chhuah ta mai a. Zirtirtu te an mang ang a ni. Hotel hrang hranga manager te hnenah tih tak meuhin an han dil a, hei naupang hruai kan ni a. Naupang khawngaihthlak awmzia chu in hre vek ang. Min khawngaih ula dawm pawh pawi lo, eng pawh pawi lo, naupang ho riahna tur theih a nih phawt chuan min thlen tir rawh u an ti a. Mahse chhana awm chhun chu no room tih kha mai, room awm tawh lo. Full house a ni tawp mai ni. Room awm tawh lo. Khawngaih viau mai la room awm tlat lo, in rawn tlai em a ni an ti zel a. Naupang awmang ang an tap tawh a, an zirtirtuten an nawr thin a, zirtirtuten tingaina kan hre tawh lo. Nangmahnin manager hnenah sawn tap chungin va dil ula, an khawngaih mahna chu. Manager hnenah tap chungin an va dil a, manager pawh mittui a tla pur mai a, nangni ang rual i fa ka nei ve tho a, ka fa kan chanin ka khawngaih chu a ni. Mahse room a awm tawh miau si lo a ni. Khawnge kan ti kal leh tak ang an tia hawi ruai ruai lai khan hmeichhe naupang pakhat chu tir atangin a buai ve map lo. Thlamuang em em in a bawp a khawkher a, a lace ei chu a seh melh melh reng a, a hlim em em a, an thiante an buai luai luai pawh khan engtin mah chi ai ve lo a. An thiante ngei lutuk khan nang hi ti khawpin kan buai lai ngah nge khatia thlamuang faran a i awm dawr dawr reng. Ani chuan, A ka tan buai ve ngai hle ne, a ti mai a. Ani khawngaih thlen dawn? Min ti an ti leh a. Ani chuan, Tuna in va kal tawn hotel ah sawn ka thleng dawn. Awi awm loh loh i thleng lo ange. Vawi tam kan dil tawh room a awm lo. Engtin nge awm dawn? Aw, in tan chuan a awm lo ang chu. Ka tan chuan a awm alawm. Ka hlau ve hle ne. Ani le va dil rawh kan lo en ang che. Ani aw a ti a tho ther reuh a. Manager hma va ding a, a hming a sawi a, address a sawi a, a nu leh pa hming a sawi a. Manager chuan lehkhabu a la chhuak a, an en a, a nui sun sun a, a kun a, chahpi a rawn la a, room number 20 aw, thlamuang takin i riak ang a, mamawh i neih chuan i rawn phone zel ang a, kan rawn pe zel ang che. Room number 20 chahpi keng ta fa mai. Naupang takin a rawn complain ta a nih chu. Manager hnenah a fair lo i tih dan hi. Khati khawpin kan rawn ri kan rawn dil che a tap chungin room a awm lo i ti a. Ngatinge ni hi pek leh si a fair lo an ti. Che naupang chuan thiante hnenah thiante u complain mah ula sawt lo ang. A fair fair lohna engmah awm lo. Ka hrilh ang chu ka tan buai ve ngai loh ka tih tawh kha. I maw kan kal hma kar khat kar hmasa tang khan ka nu leh pa ten tluan loh palh pawh thil awm thei an ti a. Chuvang chuan tluan loh palh te bo palh te pawh thil awm thei tiin hotel hrang hrangah room an lo ka tan an lo book sa vek tawh a. A copy pawh ka kawl vek a, he hotel hi nih chuan room number 20 tur, sawmi hotel zawk saw nih chuan room chu mi zat tur hei ka kawl sa vek. Thir hrui ka nu leh pa tan thawn vek tawh a, room an book vek tawh a, pawisa pawh an pe vek tawh a, ka tan hmun a awm a ni, ka tan buai ve ngai lo. Unautu, Lalthutthleng farma kan din hunah mi tam tak chuan chi ai anga an hmang a ang anga an thla muang ang. Mahse sual sima Krista neitu i nih ngai chuan i buai a ngai ve lo ve. Ka tan hmun a awm ve chu ramah chuan a ngel ve an khawpuiah khian ka hming a chuang tawh e. Ni tla ngai lo beram no lenna Zion khawpui ka ram a ni. Chatuan chahbi Krista min pe vang a tawh a ni ti rawh u. A ropui a ni. Thilhri an thawn tawh. Lal Isua nunna chu thawn chho a ni tawh. Lalpan kan chatuan rawm a pei vek tawh a, nunna bua kan hming thai bo leh ngai tawh lo turin a ziak tlat mai a ni. He leiah chuan hei naktukah te pawh minister a lo kal dawn ni awm tak a nia. Thenkhat chu in phur ang a, thenkhat chu in phur lo ang. An good book a hming chuang phat chin ho chuan contract a hnai te pawh an ti a, party dang tan chuan ngei awm khawp ang, an duhsak zawng nih tan chuan a nel awm sung sung khawp ang, kan in ang lo nuai dawn a nia aw, mahse kei chu minister tumah lehkhabu an good book an duhsak zawng hming an ziak tlar zingah ka la tel pha ngai lo. He leiah hian hmun pawimawhah ka hming a lang phak ve lo. Mahse lehkhabu zawng zawng a pawimawh, a ber nunna buah ka hming a chuang a ni. Hei ka hre tlat. Chuvang chuan vana in hming a ziak a nih avangin lawm zawk rawh u. Zirtirte ngei pawh kha Lalpan sawmsarih a tir chhuak a. A tir chhuah dawnah power thil tih theihna a pe a, rul te pawh kutin in lang, khawmual kaikuang te pawhin rap ang. Engtin man tin a lo ang che u? Ziak pakhat zawkah phei chuan thihna tur eng ang pawh in mah ula in thi lo ang. Khawvela tur chak ber pawna a thrai hlum theih loh turin Lalpana thuam a ni, thil tih theihna in. Ramhuai hnawh chhuah theihna power a pe a, ramhuai te hnawh chhuak ang. Damlo lu chungah kut in nghat ang, an dam zel ang. Zirtirte hnenah thil tih theihna a thuam a. Chu thuamna nen chuan rawng an han bawl ta le, chang khatnaah khan Luka bung sawm, 70 tir chhuah chuan kan chang 20 kan chhiar a, 70 lo kir thu. Chuta zirtirte kal chu maw rawng an han bawl tak tak a, Lalpana thuam nasa bawk a, ramhuai an lo chhuah uai uai a, dam lo lu chunga kut an nghat an dam chuai chu an dam chur chur mah an nuam an ti lutuk. An rawn kir leh chuan zirtirtu Lalpa ente damlo chunga kut kan nghat a, i hmingin ramhuai te kan rawn chhuak a an ti a, hlim lutukin report an rawn pe a nih chu. Isuan i chuti elo ti lo dawn sawn awm tak a nui miah lo. Petera te ho phur tawkin Lalpa i hmingin ramhuai te kan rawn chhuak i sin an tih hlaiin Isuan nui suh lawm suh Tera. Ramhuai te in thu thum avang khan lawm ta chu. Dam lo in tawngtai tham avang khan lawm ta chu. Kha ka in lawm chhan tur ani lo. In lawm na chhan tur dik tak ka hrilh ang che u. Nunna bua in hming ziak ani avangin lawm zawk ru. Keipawh khawvelah lawmna ni ka tawng tam. Ka nupui nei nia ka lawm. Fa nei thei lo tura kan inngaih hnuah fanu Lalpan min pe ve a ka lawm. Mahse, ie, ka lawmna sang ber erawh chu nunna bua ka hming zia khalh a ni reng vawiin thleng hian. I fa MA pass vangin lawm rawh, chuaikhawm rawh a ti lo. I fapa police ah minister in a thun sak che avangin lawm ula chaw ei khawm ro a ti lo. I lawmna tura chu lawnna bua in meng ziak a ni vai lawm zawk ro. Ka ngaihtuah thin a, kan lawmna tur takah kan lawm pha lo in ka hre tlat. Ramhuai tin thu thu avangin awm ro. Hei ramhuai man hi kan hmachhawn hnem tawh khawp mai a. A nawmzia pawh hi kan tem tam tawh khawp mai. Zan khat phei chu kan team senior nen kan riahna ah nupa pakhat mang angin min rawn pun a, kan fanu pum na hi a vial a vial, na chhawna kan pe a chhawk lo, a double in a chah ai a chak kan pe a chhawk lo, a thi mai dawnin kan hria, damdawiin pawh pan mai la kalkawng a thi mai dawnin kan hria, chuvang chuan ka rawn pun tawp mai che an ti a. I rawn kal thei ngem? An ti a, zan rei tawh lama a ni. A thei loh thu awm nang. Amaherawh chu Lalpa thu thu ni sela. Bible chuan, Ka tirh lovin zawl nei an kal a, ka tirh ni lovin phuahchawp thu an sawi a, a tih hi nih palh a hlawm ve a. Chuvang chuan Lalpa ka dawr lawk anga min lo nghak ru aw, ka ti a. Pindanah ka lut leh lawk a ka tawngtai a, Lalpa i min tirh loh chuan ka kal lo mai ang, min tirh chuan ka kal mai ang, min tir em? He damlo tan hian ka ti a, Lalpa'n ka tir a che kal rawh. Awle ka lawm e. Anih Lalpa min tirh chuan a dam thu nge puan tur, a dam loh tur thu chiang kelh kawlh ken ka duh. A dam dawn lo anih pawn a dam dawn lo tih ka sawi ang. A dam dawn anih chuan a dam thu ka sawi ang. Lalpa min chhanna a mak ta hle mai. A pumna a tawngtai dam turin ka tir lo che. A pum tina tu chuan natna pangngai a ni lo a, ramhuaina luh chilh a, chu tih natna chu a ni. Chuvang chuan ramhuai va nawt chhuah la dam mai ang, rawn ti ta mai. Ramhuai man a nih tawh chuan ka za zak a ta mai ang. Chuan chu ka pianthar hma pawn ramhuai hlau lo chi ka nia. Middle school kan kal pawn inhrang an tia kan veng atanga hla deuh hlek ah hlauh em em a awm a, middle school chauh ka la kal ania, ka han fiah ngat a zanah ka han riak ngat a ni. Pianthar hma pawh a hlauh loh nak lai a, kan piangthar leh nghal pawh ka hlau lo lutuk hi ka che chhe tep zawk a ni. Isua hming lam lo a tih mai te hi ka chak rum rum thin a, ka cho lutuk thin hi. Min an chhiat khum ve te hi ka nui za tlat nawh chhuah hma ka chhiat khum let ve hrep zat a hlau lo lutuk hi ka chhaih kual hmasa chumi tum pawh chuan ramhuai man a ni tih kan hre chiah chu yes ka lo kal dawn phur nasa a ni min ngam lo leh dawn lutuk ka ti kan team senior ka insiam rawh ka ang Pastor te nupa pawh kha min hmuhpui ve teh u, lo kal ve teh u ka ti a, a chhan chu damlo pangngai chu ni se ka phut lo ang a. Ramhuai man an bei khat lutuk hi bei ve se ka duh a, test ve hrim hrim nan pawh thain ka ria. Min kalpui teh u a kan ti kha, umm kan thlah thlam dawn rei rei lo che, hei kan inpeih vek tawh an ti a, kan kal a ni. Kan senior te khan hre ve hek lo, kalkawngah fiamthu te la thawh ang huau huau a, kei chu ka ngawi ran tawh. Che chhe khawp ang a hmunah ka ti mai reng a. Inchhunga nupa an va lut hmasa bawihte an va ti chiah kha. A fanu kha e, a fanu a ni tawh lo. A rawl mai che hmeichhe aw aw zawng a ni tawh lo. Pui chher chher tak a ni. Lo ding a sama thla hnuang tawh mai, lo lo saw, lo ti kher kher tawh mai. A nu leh pa an va tlan phei, Puite, engtin nge i awm? Saw speaker te an ni saw, an ti, Ni leh kal rawh! Nu leh pa an vai hi mai e, pa te chu leng lawp lawp mai ni. Bang a deng dawt mai a, in awm mitui te zawih zawih mai. Chuta ni khan, Lo lo saw, an ti kha. Ka lo lut bawk ang ka ti. Ani khan, I lo lut dawn a nih chuan i thil ken kha pawn a dah rawh a ti leh a. I thil ken a ti a, ka Bible tih ka hre chiang lutuk. Ka dah bawk lo ang ka ti, inchhungah khan lut lui chiah kha. Tum dangah chuan ramhuai man kan peih hian min chet khalh ngai lo a, Lalpa zara. Chumi tum chu ka cho leh lutuk deuh kha ka tisual ve deuh pawh niang. Mi rawn chet khalh a nih chu. Mi rawn zuan hmasa pek a. Keimah min beih hmain ka Bible a rawn beih hmasa a. Pawh thler a pawh thlak an tum mai kha ka thin kha rim zual ta alawm le. Ehehe ramhuai man mah hlauh lo nak a lai a. A man rau rau ah pawh hmeichhia leh nghal. Mipa chu ni la la zia tak pawh a awm. Mi beih hmasa khang lang chu leh ka ti ka Bible pawh thla ka tum ka pawt dawk lo ka hnungah khan hlap tak tak mai. A eu awr a che rawng rawng mai. A tawp a Bible in ka nem hnan a khur a leng aw awr a sa lutuk a sa lutuk dah sawn rawh ka dah sawn bawk lo ang. Ka thin kha ur laklawh tlat mai a hnawt chhuak lawk lo ang. A mihring pawh a hrem tel ang. Ka ti ka nam bet reng a. A nu leh pa lo thut eu tah hian ti ti lawk teh ang u. Chhung inkhawm in hmang ngai em? Ka ti hmang ngai e. A ni hian a hmang ve ngai em? Hman chu hmang ve zeuh zeuh tho e. A ni Isua hming a lam ngai em a tawngtai na ka ti. Kan hre miah lo chu ti zawng chu kan lo chik ngai lo a. A ni tak chu. Chuan khawnge ka ti Bible kan la kang a rawn che ṭial ṭial a kan dip leh a ṭe leh rawng rawng mai a va nuam tak e. Ka duh dan tak chuan hnawt chhuak lo la zinna a hruai char char mai a. Pathian a awmzia saw nan ṭha dawn mang a. Rawngbawltu camp ah te rawngbawltu piang thar leh thar lo test nan hmangin. A hlauh loh tak tak pawn tam ve ang a ka ti. Chu mi zan te chu a nuam a ni aw, kan hmachhawn hnem lutuk tawh. Hnehna kan chan a nuam thei lutuk. Zirtir te pawn Lalpa ramhuai te pawh kan thu thin an awm an han ti kha chu an hlim dan tur ka feel pui thiam lutuk. Ah nangni pawn in bei fo ang, in neh fo ang an awm. Mahse Lalpan kha kha in lawmna tur a ni lo. Chu chu in lawmna tur a ni lo. Damlo an dam pawhin chu chu in lawmna tur a ni lo. Tum khat phei chu damlo ah Lalpana tih dam ka hmuh tawh chuan ka la lawm nasat pawl a la tling a. Kan kem hma pawn kar khat thi leh dam kar a leng tawh. An buaipui laih laih reng tawh. Midang keu pawn meng reng tawh, khap thei tawh lo. An chhin tir pawn chhing reng tawh, meng leh thei tawh chuang lo. Mar hmuh hmu lo hmu kar kha a nia. Kha kha kan kem hnungah Jubilee dar tih hi vawi khat a rawn sawi a. A chhungte khan Ngawru, Ngawru Jubilee dar a rawn ti tlat. An tian han ko leh a, che tur awm leh tawh si lo, kem lamah zawn thla mai ang an ti a. Ka sermon sawi lak loh lai laiin a rawn zawn thla. Tlar hnungah khan a rawn dah a, a rawn tap lut a ni. Sermon ka sawi lak loh a, camper ho pawh an hawi hnung lam hlir an hawi thup tawh ang. Lalpa aw laklawh lutukin a rawn thleng ta sermon sawi thei ni tawh lo. Lalpa aw chuan damlo hnenah sawn Nazareth Isua hmingin tho lai keng kal rawh ti rawh tih hi a rawn thleng a. Ka mihrinna chhuak thut mai a, ni ka hre lo a nih sa. Tho rawh tih ngawt chin lo. A thawh loh vaih chuan pawi khawp ang. Game lai leh nghal ka ti. Ka mihrinna rawn thawk tlat mai ni. Ka rilru pakhat chuan duh ai chuan serious deuh. Hre vuai vuai ni se aw. Ama thawh theih chiah lo pawn an lo pui anga a zia tak awm mualpho lo deuh pawn a awm theih. Pumna ni zawk se ka va ti tak. Ni ka hre lo ni si. Mahse Lalpa aw khan i thawh tur a ni lo. Ka hming a puangtu tur chu i ni puang rawh. Thawh loh vaih chuan ni ka hre lo kha ni miau si. Mahse Lalpan puang turin min nawrna tawh lutuk sia Lalpa i thu ka ti a. Nazareth Isua hmangin tho rawh i dam tawh e. An chak vet vet khawp a maw? A rawn thu hlawl mai a, a chhungte zawkin an hlau an tlan chhe uai mai hian a chiang bawk a ni kha chu. A rawn thu hlawl kha thla hmu takin an hmu a niang. A rawn hawi vial vial a, pawnah chhuak ta ni. Chhungte an zui ham ham ka rilru chu dam chiang e. A zung dawn ni saw ka ti a. A zung zawng a rawn lut chiang a, heti khawpin camper ten mitin an hmu chiang bawk a, hla ka thlang nghal ang a, aman min tih dam avangin ka lawm a, Pathian min hmangaihna va ropui em, helaiah tak mai hian an rawn hal a lui anga takin an hmu sia ka ti a, hla thlan tum ran ka lo nghak a, a rawn lut tawh lo ri. A dam chiang lutuk a. Hla pawh ka tlang tel a ka buai vek. Inah pawh a lo haw reh reh lo. A hnua camp chhuah hnuah inah ka kal ngat a. Takhan i chhuak daih a lei rawn thlang leh dawn maw ka ti khawngaih ka la ka ti a. I haw mi ka ti a. Haw nang a ka dam chiang lutuk a ka lawm em mai a. I hawn ve ka ti thlam sir a. Ka maipawl dah kha ka zuk la nghal a ti. I va ho mai mai. Mai pawl tui loh loh nen kan lam ho ang chu nih na kha lai. Enteh, a taka Lalpa min an hmu tih chu an nuam feng feng a ni. Mahse, chu chu in lawmna tur a ni lo. In lawmna tur zawka chu maw hei hi ni rawh se. Vanah in hming ziak a nih avangin lawm zawk rawh u, Lalpan min ti tlat a ni. He khawvela lehkhabu a kan hming ziak chu maw? A bu chawp pawn a bo thei a, a phek pawh a pawh thlak thei a, a ziakna lehkha tui pawh vawi khat ruah far mai mai a pherh darh vek thei. Sailung varah hial kan hming an ker tur te chu maw? Nisa leh ruah sur vangin a sailung var chawpin a kehsawm thei. Mahse, nunna bua kan hming erawh chu Chatuanin a ral dawn lo. Nunna bu tan min chu ka thai bo tawp lo ang Lalpan a ti. Lalpa chu fakin awm rawh se. I tawngtai ang u. Hallelujah! Kan chanchin chhia beram no thisena min tleuh fai sak vek avang leh nunna bu ah kan hming thisena reh leh ngai lo tura min ziah sak tu kan Lalpa i hming kan fak e. Kan chawimawi a che! Thisenin van kawngkapui min hawn sak a, a ngelven khawpuiah khian kan hming a chuang fel vek. ta ni. Zanin a chumi avanga lawmna chang hre tur chuan i Thlarau Thianghlimin kan mit min tihvar sak theuh ang che. Kan Lalpa Krista Isua khawngaihna leh Pa Pathian hmangaihna te, Thlarau Thianghlim tih huaisenna te chu in zan hnenah tun atang kumkhuain la awm zel rawh se. Amen.